ole tuna hian go senting ti turin kan kal le ni a tuna kom na lai mun hi is lungdar le leng inkar ani a in rina lai vel bor tak ani a chuan helai hmun chanchin hi tlem kan soyanga an thil ton dan atong tu te ngeina an soi dan kan hril cheunga khulai hmun khu ram hnuai vek ani a khulai hmunah khuan khuai an huala kan khua mi ten chuan ala turin mi panga an kala zana helai hmun vel an thlen hian khulai vela khuan tong thawm an hria an khuai lak khal tum thawm ni an ngaia hman mo deuhin an chuk thla a an khuai lak na hmunah chuan ame ro chu engmah hmuh tur an hrelova chuan thawm pawh chu an hre zui tawh lova tichuan khuai chu an en a him pialin alo awma chuan khuai chu la turin an han kita an han kit thlu a ama erawh chu an kih thluk khan khuai an kih hma luka thingkung a awm si kha pakhat mah le a hmuh tur a awm lova alum na tur awm an en pon engmah an hmu bawk si lova chuti an buai vel lai chuan an chhak lamah hian tuna kan awmna lamah hian tong thawm an hre le a an ngaih a tha lo khawp mai a tichuan an haw chhoa khua chhungah an chhungte bulah an soia thil engemawni ve deuh chu in tawng ani chu tiin an lo hril a an hlau na hnawh leh khawp ni awm tak ani a chuan hemi kawng hei he tlam hi East Lungdar road ani a he lam hi leng road ani a ni kum tir lam khan in ka hria chutah chuan kan khawpa hi sailulakah sawn East Lungdar khawpa hi sailulakah sawn hna thokin a awma karin sailulak atangin a rawn haw phei a sailulak hi leng piah chiah saw ni a chuan hemi tuna kan awmna leh lungdar inkar velah hianin kawngah hmeichhia in a lo phar a ti chuan chu nu chu hmeichhe pa ngai a ka ngaia ka motor ka hawn saka ka phur phei a ka be bor bora engmah a sawi lem lowa a hmel ka en chu a hmel ka hmu thei mi lowa sama tla veka atia a hlau dukan ni pawh ka khur na sa khawp mai a tih dan pawh a hre lo a ngawi rengin tikhan motor ka khalh chhun zawm zela ti ka hlau lu tuk side drain ah te ka tlan lut a achang phei chun side drain a ka tlan lut kha min chawi chhuang ni berin ka hria ti a ama pawh ril rumu mal lo takin ti chuan a tlana chuan khodai a thlen sawn khodaiah sawn farm pakhat a awma kawngkamah in a awma tunah phei chuan vok ten vula enkol tu ten awm an riak tawh a chulai hmunah chuan chu ramhuai ti thawh mai laka phurh chuan min chhuk san a ti a chu tiang vel chu ni a ka sawi thiam vak lova tin leng khawtlei rawl te hian in zan ah helai hmunah hian lungdar lamah hian rawn kal na sa khawp mai a engemaw neuh neuh bike a chak lo tih te leh kan hma ah bike tlan a awma kan pathei lo tih thawm ten ra thin ani a chu zan inah ka va kal le ani a zan in hi ka voi thum kalna ni tawh a zan dangah engmah thil ton em ka nei lo wangin ka rawn upload duh lova chuan kawng hi ka kal kual phut anga leng lam road ah hin ka kal phut anga khilaih khian ka bike pawh ka dah a hemi road ah hian ka kal thlang a chuan kan soi leh duh chu hei ka light zan in ka light hman hi tha khawp mai a hei hi kan thian pa ina acha ani a ani pawh go santin ti chho ve tur ani a an hmang thin te a ti a ka va hman sak ani a nia thavial dawna kumthar lamah chuan chah thleng ve tur in ngai la chuan zan in bak hi chu kumin atan hi chuan thil thar lam deuh hlek kalna tur a awm ani lo chuan ka chawl ve tawh mai theia kumin atan chuan a merawh chu kal leh thut pawh awm theia chung vel tu chu ni kawng hi tenga fang kual to panga thawm engemaw ton tur awm le awm lo kan fin fiah leh dawn ani phut khawp mai thla pawh eng khawp mai khi taki thla ta tang hian leng hi ala hla ve fu a
đây thế là zoom in là zoom lâu thế á chẳng biết còn này hết lại thế cái cuộn lệ char mấy đón nè chuan kan soi du chu kalpa in sial su khulai thalret konan dia hotel pakhat kha kakalang ka ti na mun kha ni a am ero chu anei tu te lama har sat na engamo mawangin arem chang nei don lova poi ka ti khop me chu kan soi du a chuan pathian zara kan dama pathian in ramati chuan MZU kumthar lama kal katuma chu biak felsa an phal khap ani a an phal le lo thut ani lo chuan chulai mun chu kal thei tur a kain nga ya chu kan sei du ni tiang kan kalanga video po hi ama kan ti dan thin ang khan te kan kal na kong jong jong kan ti hlan do ni chuanin a rei don du tuka khuai ri ni khilai kan khuai thlok ri ni ngomori dang lam deuh omin kan thri don na tilai thingkung vela khen khuai thlok ri ni a zong karon da chu don chuan rei don tuka than karon da le tur angai la thange chuan ka live ve thei trep to a Christmas live po ni se ka live thei chuan ka live thei huna live test nan karon live tur angai ta ila tha ome are khop maya một tiếng mà thiếu đắng thôm đắng lắm bộ lâu này đinh lá thay vào lên thôm đắng lắm liệu ngay trang lên đó ole leng lam pan rei fe ka kala engma til dang lam lo wangin le chho le ni a inte na lai kha ka thleng le trep to khalai hmuna khan kan ko chin tu ra ngai la tha in ka sia are khop mai janin chu ni le thi thak mai hai tian zoom thea này focus po thavio mai ni tin sao tin siam thei boka ole ai inte na thleng chho le de to a zanin je thom engma ka hrele don lo ang khopin ka sia tlai thi ka bike te ka da pe a re khop maya tlai mun tang hian cậu chinanga vậy ni thum ve vật khóc mãi so thì ai sẽ lên rồi lắng thế để đây này lại thì chắc khóc mãi zoom rất thì focus chắc khóc mình focus thuộc trên phần này helai mun a hian min em helai mun chen chil tu hi min ani chuan in ani ti ka hriat theina turin engemaw thawm han siam te u tong ri emaw nui ri emaw thawm han siam te u helai mun a hian inom nge ani ti ka hriat na turin
heti lai hmun chen thil tu hi in awm ani chuan thawm han siam te u in siam chu ri awm ani rangva khi ni tu na ri kha rangva ri ni in chin lo kom rangva ri ni kha chu ran nung tla awm nge mun chu chi na ha rồi awm lo kha chu tho engam chu ani ve engam ani a chungri hi ning ka hria phone ana hriat tur angai la thawm han siam le te u tuna ri kha nang ma ni ti ri ka ni chuan thawm han siam le te u thawm han siam le te u re hle me engamo thil ri mei te po ni tur angai la kha chu thunga enge thawm dang lam re lo te chu kan ngai chang lu khunga thain kan hria video te hi ka pause le hringa thil dang lam a awm ero chuan tin kein ria ti reng anga cover ngal thei turin tiang tura chuan ngai la memory hi a hek ve tu boka darkar ni thum ma chang chuan darkar level kan awm thina wangin a zonga an cover vek hi thei lo thina dei ka pause anga thawm kan ngai thla le lo ko nge ole ka awm wanga engma thawm hriat tur a awm lo a reh khawp mai a ta kai battery po down ti reng mai a eng tha o wa to lo ti lamai khan tuna hian dar som lo se magan ena dar som pahnih le chen ve dar khat a ri thuaka ho mai po thain kan sia a engma thawm dang lam a awm lo wangin hi hmun kan chin hi kan kalna hmun kha chu nia zan ni tan chuan kan duh tawk hrih mai anga sevem khu ang deuh ri kan hriat chu a khu thawm ang deuh ka hria ni đây ta focus thấy tấm miền đầu tệ cho nó focus phía sau em sao khoan thấy tấm miền đầu này khu ri ang đâu này tụi nó có sự không mà sẽ suol po này về thế phone đây còn en lệ lên ngon em mất thì ôm chú lâu sẽ suol tới po này nghe kan soi chân zoom lên á giải tan chuan anh đủ tộc sĩ phát tăng à hay ai muốn trả dọc cái mà update được lek cái nó tụt thế lâu ngày tụt dễ là ngắt tin cái nó tụt muốn tên mình lâu cổ udah trái ngàn xỉa mà sẽ là mán thiếu thằng ngang hết chú chắc ông nó tụt tội lém lâu chứ na tụt nai vài được lek cái thiếu thằng này thấy sẽ là đủ thứ sao mà chuan trái ngàn xỉa hay lại bộ thì em bật khan thì thế bao khi này em thấy tổm miệng lâu chun na focus po toy to khop mai cái tin kha ni phot te se za in tan chuan